avan mak em kani fapa erekaino hlum hun chu zanlaklo zanlai pel hret dar khatle mini somli panga vel hani boka tlaivar tuma kal kan tamte chiam lova mi somli vel chu tuite chiam lovin kan zai lui ve ram ramani bermaye zinglam dar thum vela chuan mak angreng takin ahma loka boruak nuam tok lek lunglam pang lek lek chu boruak wadrui mai chuan aron thak ta dai maya khom dan kan han thlela chuan ruwa sur tumemo khochhiat tum mele moina lang der box silo tlom ngaya tlaivar tum ho chu kanin mel kual vela makan ti hlom tak zet ti a hriat thei chuti na kalai chuan boruak wadrui mai chu thilrim chhedeu tak mai ui thang deuh huam mai ka te khin ber chu ramsa a thina rei to tak mai troi lampang to ui lutuk rim hi ang ber maya diktaka soi chuan kan zai tui thlot lova kan hlau ru hlom ti chu kan mel kual chen dana tang le kan melan dana tang chuna hriat hlom khop mai ke chu bangkil lam ber ruang omna tanga halote a chun ka thuwa erikai no hlum ma po khan enge minmol tu ber po hriat lovin kamu hil thei thlot lova jingda ni vela aboral thu anon pon po khan rang takin ka thau ngal wat rengani chu wang chu niang chu jinglam dar thum le chan ve vela chuan ka thut muna chuan reilo te kalo ching seka reilo te tak tak chawani minit somni vel chawani in ka hria enge mo minmol tu oma wang chung ka har zok maya ruang omna lam kan hoinak chuan le amak kher mai le amak tak zetani erika nge mai chu ama kuang chunga chuan lungai mel tak mai le ataksa in hermi silo hian alo hei kual vul mai ni chu makati lutuk chuan kamit vai ni ringin kamit chu kan nuai vela ma se kamit vai chu ni lauti ka hre chiang kher mai kalu ka thing nok noka kamit ka nuai ngala chumi hnuwa po chuan ka thil hmu chu ka hmu phi atul tul mai ni midang chuan an hmu ve em ti hriat tumin in chunga om ho zong zong te chu kan mel kual vela mak tak main a chung khat lai na te arwang bula thu te tak ngil po chuan hmu ve o min an lang hau lova ka hriat thei chin chu votan ti hriat takin anin kuang ko hloma then khat chuan korluman ha then khat la chuan puan an lo in zon hlun mai hlom bok wa nei thak takin minit nga hnu vela chuan ka thil hmu rap thak tak mai chu aral ta dai maya kalom lutuk chu ka tho huai mai ni erika hi kani fapa ni awang le kanin kom ve zeu zowa chu wangina chanchin hi ka hreve nual mai ngai zonga neya angai zong chu a mel that le adom ema wang le a fel le ma wangin aduina mangai tak zet ti po ka hrenga ma se ama erika jok hi an zo in ve zeu zowa diktaka soi chuan a ler ve ang renga chu wang chuan tu hnai dewa tang khan anin kar bo ro ka thavak lo ti te thlengin ka hre vek ani ma se thakhat don lai mai ka hmu ngai tak lo wangin tun hnaya an chanchin tak chu rin thu lo chon hriat ka nei hau lo thunga karin dan chuan bial nu nen chuan anin break anga aril runa le thinrim chuan zu le engdam doi beramo harui polanga chuta arui lungpuam chu ain ok hlum to mai ni karing ta berani ma se keimarin thu mai chawani lekha engma hnu chian ei tlat box si lova rin thu mai lo chu soi ngai na hriat a har khop mai a thian kom ngai ve tak mai zomona soi ka hriat dan chuan aino hlum ma ni hni liam ta khan erika chuan zuroi phu chungin khovelan in tak zet thu le dam ve reng po chak lo thu a soi tlat maya zanuam lem lo tak chu lo rala khuwa war hnuwa chuan dar kar thum vel tan muthil tomin ka ho ta ngala dar kar li vel tui taka ka muthil hnu chawma nge jing ka ti don dar kwa vela ka thowa fiber bor ka in bola chok ei kham hnuwa chuan thenom loka ma hluni dora chuan kowa somni man le secret loss cheng soman kaleya muang changin mithin lampan chuan ka kalta chat mai ni dar kar li ve lai ka muta wanga harwang angreng tak chunga mithi in ka thlen pheile chuan dar soma pel tran to dar som pahnia buina hun ser tranin dar khat vela chuan thalak na hun manania keipo chu voi thum lai ka tel ve ni thalak zoni chuan thlan mo lampan chuan muang changin kan kalta thlan lama chuan bial tu upa in hun ser toy fel takin aneya trong trai na man lai tak chuan engemo min mol tlat tu om tlat awang chuan ka tum reng wang po ni hau lovin
min nor lui tu an om tlata wanga kan men meu chuan le karin lo le be sei lo mumanga pok lo laman chin ngai ho lo thil ka hmu ta tlat mai le awan mak takem than chunga kuang chunga nge mai chuan Erika ama kuang chung nge ya alo thu le milo mel ko mai chu ka hmu ta tlat mai ni chu in su man hlau lo vila chu ka au chuak tuar nge yang le lungai mel ngui tak chungin milo mel ko maya mak tak main a mel kan hmu chu karil ruwa a thla hran nge rin na ka nei ngal tak mai bok ma se mit khap kar lawa chuna ral ve le mai boka midang in an hmu ve em ti thiat tumin kan hoi kwal ngal wata ma se an lo mai mit chin ve ka wang chuan tu man an hmu ve chu karing lawa karin lo le be sai lo ang takin chu mi jan kho har in kan riak chu thomi mo thlai mo po hria le mu hau lovin tui takin kan mu hil thei da hlau mai chu kalom ngei mai a chan chu a thla chu hran nge rin la keima chuna om tlata wangin ti buai tu nei hau lo tui taka kan mu hil thei chu a lo mom e mani atuk tuk thuanei khama chuan thalak hote chu print tir tura min ngena wangin kan thian pa pui te tora chuan ka han kala print nana darkar khetam vel nganga ya wangin ka thian nu MP te dora chuan ka lenga dor tu alo nei lo lai vel takania wangin hlim taka in komin kan hmalam hun tur te kan soi du na MP nen hian kumchan ve vel chu kan in zui ve towa Frank taka soi chuan voi nga ve lai chu kan lo cha sual towa in nei nge tur thu kan lo thlun tun to wang le kan chung te ve ve point kan ngai zong ti an riat ve vek to wangin kan hlim dun hle maya kum khat kan in zui le huna in nei mai tura thu kan lo thlun tun to wangin tun lai tak hian in mukha deuh mai la ngai tha takin kanom ve ve to ni an dor hi wholesale dor ni in bungru an nei chikim boka an khosak po anom pha hle mai in ning lo tak chunga dar kar khat chuang zet kanom dun hnuwa chuan papui te dor lam panin thalak la tur chung ka chuak le ta ni an dor ka thlen chuan ka be sei hau lo le kala hriat ngai hau lo thil mak dang dai lu tuk mai chu ka hmu in ka hriat pha ta tlat mai le amak tak zet ani Erika voi ni nimina thalak kan neya ka tel ve na ngei pathuma kher chuan thil mak top khok mumanga taknial po kalaman ngai hau lo thil chu ka hmu ta tlat mai ni chu papuya po chuan alo hmu ve to wangin makti hmel takle ngai that lo hmel takin milo mel wang mai angai na chu kan hrelo dun tak zet ani bere thalaka chuan Erika akuang bula athu le ading ho mai ba ka ama nge mai chu ama kuang chunga nge chuan lungai hmel tak puin alo thu ve ron mai ni chu awa han mak take chuti lai tak chun karel ruwa Erika thla hran nge rin na chu aron nung thar le ta nga la dik taka soi chuan jana kho har ina ria chu chakna reng ka nei to lowa amalama po khan ka chak chuang hau lowa lo thailo na wangin lu sun chung te hnem turin kariak mai chawani papuya nen chuan chu thalak chu midang hmu ve tan kanit lo ema wangin tuma hmu ve lo tura po thleremo hal rale mo chu kan han tum zet na amak dang da ema wang chuan thataka phone tha da that kan rot ta zoka papuya chu ka hril ve hau lo na karilu tak chuan nakina la tangkai tura oma karina wang chuan ka thingrema da that chu ka du ta tlat mai ni chu papuya po hi kan venga mi tho ni in kanin kom ve zau zau thina kharina poriak ve nge nge ni aril ru nuam te chiam lo chung chuan ka ho ta nak naka kanina kalut phota thalak pathum chu ka thingrema ka da thanga la rei po omwang lovin kharin lam chu ka pan ngal thuaya thalak te chu ka entir hlama atam thamang reng boka thalak pathum ve lek chokim lowani ti po hria thau lo ka thian nu MP nen kan soilok anga janlama anina len ka tuma wang chuan khar ina chuan erong te bol puin tlai chok ai ve ngala janre khama ka ho pheya fiber bora ka imbon nuwa chuan thenom loka ma luni dora kuwa le cigarette ka leya kan veng thenom loka ka thian nu MP te lampan chu muang changin ka kalta chat chatani hunte liam ve zela thilmak de mai chu keiman ka thingrem nge yakada Erika lan ve na chu ka tuam thatna nen chuan bo mak maya ka chung te ka zongial point tu mana omna oman hrelowa karinangin thilmak le han hlau tur thil thleng po om lem no bok alan ve na thlak kha a thil du berni tura ka ngai ta top mai ni khokar konga kan thil ton
Kova kalwang lai kan thil ton kha nia amakina dang dai ve khop mai kova zat kha chu a hlok nga ni ange anei tu te hlok bok driver te hlok bok mutria te hlok bok arua te hlok bok kha nia hei mai ba ka akal tlang khua te tan la kong man lo la in an lo hlok ve em boka kha thil zat kha chu adang dai ve ni kova ron kal tran ter kha ni in kan khua phe chu motor kha tiang phur thei kha chu pahni chi aloma pakhat zawk chu kanu pa te ta ni in pakhat zawk chu kan comedial school headmaster te ta ni ya tum khat chu kan headmaster fa pa zuala hi kanina ron lenga nizan lam aram kalin kuwa phur kan khokonga a hmu thu te a phur tu driver te nen anin biaka a hlok zia te soin atuk lama chuan champhai lama kan chhobe mai dona mi tin mi ron soma ke po chuan kan hial thron lawa atuk lama champhai chho tur chuan kanin ti ta ni atuk zinga lo nia kein kapu motor kengin zuala chuan an motor a kenga handyman ro kan hruai hran lawa a chan po engchen nge lot mulawa kanom don kha a hriat lo wangani kan kho hnuai kong off road ta chon kan tlana kong anal nen kan tlan chak lutuk thei lawa amai ro chu tlan ve tareng na chu dar som pakhat vela chuan champhai chu kan thleng ta ni zuala chuan man jana mu driver pa kha an phone anin kuwa nei tu te lo phone in kan van nei tumani che kang chu phur tur chu kan hu ve ta nga la anei tu nu chuan ron phone in khothim rual vela in lo thei turin in ron phei don ania miron tia kan lom kher mai nie zuala biak pa soi mangin kan motor rang 207 mai po hian konga choi le ei in te pain singli don tho an na hlo theya zan ni kha thil thuwa singli don hlo kha chu alom om ve lamani zan kho thim the the ta chuan kudam ko ta chuan kanom ta mutria hau chuan kan motora chuan lot mol mol maya an tam tham boka an lot re lo kher mai an lot zo zuala le anei tu nu anin biak la chuan ka phone chu aron ria kanu lo nia kanu chuan kan khonula seni thi thuran soi ta mai ril ru chu ba han boi take seni la kan komreng kan thian thata kani boxia baka kan khuala te nen pakhat omlo polang em le lama la ni se ko bani tu ten min tu sakin lot min pe a kanin lot fel vek to sia han hlan thak tir le chini to si lawa zola chuka wa ani poron kal thuaya zola bula chon chanchin te kan soi ve a ani po choril ru chu buai khop mai zola chuan eng po ni se kan tilak lo to sia phurtlang mai anga yani se ni chuan min hre thiam mol te se tin ril runwam zan lo chuan zandar sari vela chuan champhai tang chuan kan chuak ta ni kan khokong off road atlan kan ni boka kan pani bak chu tuma hmu tur nom lem lova zola chu tlan ma sa in ke ya hnunga ka tlan thunga luilu thak do na khuan kong wang tan zong hian bel phuar thing patling malte tiat leng long hi lo tluwa motor tang chuan kan chuka han nam son mai chu kan tuma nam son ruala ni lo man ruala chu kan lo keng mu mal lo nen ril ru chu a ha du khop mai ka motor sita chempui a phong om to lo chu kan la bel phuar chu kan sa tran ta ni chem bil nen a bon no mu mal om box si lo nen a sot lo khop mai kan pahnia bel phuar kong ringot kan ngai tu lai chuan zola motor body ya thom ron om phut mai chu kan hreta rang takin thom om lam chu kan en fi thuaya moiro kan nei hran lo sat ve reng tanana na chuan reife kan sa hnuwa chuna chhum lo na po chu atam lu tuk to bik lowa zola chuan ti te helaya hian I thu ha chol te ang tin kong thang lam ko wa chun kan thu wanga zial te zuwa tho kan han lak lai chuan kan chak koya mihring ding reng chu kan han muta ni zola chuan ring deuh hleka hanawin chunu la chumi la chu chutia kan au ve le a chun kong chak lama chuna kal chho ta rewa angai na chu kan hrelo hle maya launa chang em po kan hrelawa zial te kan zuk zawa chuan thing chu sat lein reivak lawa chuan thing chu kan sa chhum ve ta ni rinain hun kan seng hnem hlea kha thing malte tiat vel sa chhum nan khan dar kar khat don kan senga kan han tlan tran lea kan mihring hmuna zon kan thlen chi khan mak tak main zola motor chu athi ta tok maya zola chu a motor body tang chuna ron chhuk thuaya
enge zia tin kan zot ngala ani chuan ka hrebik lo ama khop mai tile a motor hnuai lam chhun kual chu rual ngala keipo chu ka chuka kan thiamang to ka motor kan chek hnuah chuan a chhiat na lai om reng kan hrelo zuala han start le te tin beidong ru tak chuan zuala chu ka hrila ani po chu motor sita chuan lonin atinung thei ta hlo mai le enge mo thingo chan le tin zuala motor sita chuan kan da ka ani chuan malam hi en rengin min chang ho lo mai zuala tin kan nawa aron hoi chu amit meng chu adik lo hle ti ka hre thei kei chu kamang ang ro hle maya ti ngai na dang hre hek lo le tlan la inhunga karon zuyang che ti pa chuan a motor body chu ka benga ani po tlan ve mai bok ka motor si ta lonin motor te kan tinunga motor kan tinung light kan ti eng chi chu zuala motor body a me chi ani ngei tur lau pa fashion big lau ko ba bek chunga thureng chu ka han chun fu ta ka phuna sa kher maya zuala chu min signal te kan pek ba ka motor horn te chu kan metri tuara atlan chak zual sa mai ache sualang ti hlawna nen ril ru chu a boi du tak zet ani la chu han tlan pel donin konga te sia in tlan pel na turom si lo ka ti thei tok motor horn le signal pek chu timol molin ka phone boka engma chuan zia nei lo atlan chak tel zoka reilawa chuan kan khokong off road ina kong pui pa ngai po na kan thleng trep tia chuan zuala chu le pel tumin kanum voka motor po ka han chu de bur mai bok anunga chuang mai chiala chu kong che taka motora in so kang nut lai po khan in huan manglo hian a thu mai maya kong pui pa ngai chu kan thlenga kong pui tha kan thleng chi atia chuan zuala chuan kong chak lampanga pang kung chu asuri ta bur mai le motor atang chun ka chuk thuaya magdok main kha mai chiala kha engtik lai nge halo bo ni zuala motor ka thlen hian khanu kha om to haulowa wa nei thak tak main zuala te motor pon a chena salutuk lowa motor seat a zuala alo mudang bal mai chu la chuakin hun rema chun ka mut thuaya a maya begin ka aude wak bok anu de wa chuan zuala po aron harve tamaya thian pa enge thilom zia engin nge ti buai che enge tinge khati ngai om tin kan zota ani la chuan mu chu ala nei nge amalam chu kokin amit la chu akhak tha theilu tuk box si lo nen aum dan chu kan hre thiam no hle maya a ko na lam chu kan hoya mu kan ei box si lo phone man kan tuma signal reng chu om box si lo nen ka boina chu athua ni kher mai le anu tawa chuan zuala chuna om chu aron sep dor mai thola kharsa ti mel kher maya adam chuareng karing lawa thi chu asul ni ber mai hian ka hriani thogle khata atak sa zong churan zoi vek maya athi ni mai hian ka hreto amar kan deka amarero ala thavio mai chu tinga ka boipui molmol lai chuan kan thlang oi tlana tang chuan mang mun lama tang chuan zola onge mai chu aron au chuaka man tu le tu anomani nge yang le au dana chuan reilawa chuan mang mun mang lampang hoi chuan zola chu au thlawon von mai auron chuana anung chi a chuan thli hi a thobu buk mai bok ril ro tong trai na ba ka alu chunga kut nga chuan kan tong traya a tho chu ran pa ngai hretin amu hil satliani ti ka hreta zuala chu pomin motor si ta chuan ka mutira akianga po chuan ke po chu ka mu hil ve ta ni ka harle me chuan ani chu dam that mil takhian ka motor vel chu lo cheka ka hlim kher mai ani chu ka awa ani poron kal thuaya athil ton te ka zota ani chuan ti hian a soita ni ni jana bel phuar thing kan tan lai kan mi mungi mai khan motor chu hantinung le chin te itia ka motor si ta ka han lu chi khan mi lo en reng mai ka thawa min manin ka kai chhun zom ni ber mai hian ka in hria e signal ron pek te po kha ka hmu veka ka kianga thu ve reng nu khan dina phal miau lowa ka tlan lui ta zelani ti na soya ani le i hmu to hnu ni em tin ka zota ani chuan ka hmu om po kala hlo tin min changa khokar konga kan thang rei to nen motora khal thele thero te zotin a khal thei a in rina wang chuan kan kal chhun zom le ta ni boina dang em tong to lo chuan kan thleng ve maya kan let le lama chuan zola chuan a motor soi vel chu siam tira duwa wangin ka kalsana
zandariat bor vela kan khobul khua tangin ka honi konga free boka katlan muang lo khop mai rewak lova kan kholui pakhat dam diai po ka thleng thuaya dam diai ka pel hlot tia chuan hmeichhe pakhat hian mi lo phara thiani iwatlai ve khoilamangi kaldon tin kan zota ani chuan kan kholama mithiral tura kal thur thu chu soi tamaya amak chu ka ti kher mai nimin pia de uloka chuan se ni chu boral ngei kha ni sia kha bak mithi kan nei silawa se ni ral tura kar ni se tunang hun khera kalangai dona mi tin karil ru chuan zona chu kanga hle maya amai ro chu engma zo talo chuan tiro asita hiron thula tin kan soma ani chuan angai lo anung lama hian kan thunge ti tlat maya anunga chuan chuang ta ni thui po kan la tlan man lo kong chho vak po ni lo kong ngil thapa ngaya chuan ka motor chu min zo tamang lo mai le kuwa be khati zat ka phur chung po min zo te reng nen tuna mi hring pahnih min han zo mang lo chu mak ka tir hle maya motor si ta tang chuan kami phornu chu ka vaina a hmela la chuan danglam na hmu turam lowa rei fe mai chu tinga ka polui hnuwa chuan ka motor chu athi ta tok mai pona ka chuaka kami phornu kha kan nawa alo om to reng re lo mai makati ang reng khop maya ra le lama zola ron tlan chu alai te nga ka wa mu theya longa kin kabula ron thlen chuan ani chuan ka siam tir lo mai ni tanga ka siam tir mayange enge omzia iwan chol lai ve ron tia ka thil ton te chu abula tang chun ka hril ta vek mai ni chuta ka motor chu jam te thata ka kam vekin kan ho san taringot maya atuk jing tuk thonei khama chuan kan khuwa tanga kal chuak ten miran phone in kan motor chu kong thlang lama aliam thu miran thrila kan tlan tharang ngei mai information atang po chuan ron au thuaya amun kan thlan hi chuan oman lo om nual to kan jam kam lian tok tak pahni kong chaklama loin pai chu ka mu thuaya motor la ni se kan kalsan na chak deuh hleka liam box sia cha bi kan hon veka a chak de a han tlan liam ngot dan chu kan hre thiam lowa a thlang lama liam te chu ni se misual deuh kan tonga nga jam hian la nga alir ta ni ange halati thei kan motor chu kan han ena aliam na thoilu tuk lowa ba ka aoilu tuk lo bok nen rinai takina chelo motor te chu kan hnuk chuaka kholam chu kan panta ni kapu bula thilom zia kan soi chu kapu po chon makati ve khop maya kausanu pa kan nia kan ti chi ni ve lawa ni ange kuba phur hi chu ti in kuba kalai khan hei ba khi ka kal ve talawani thilom zia chu hetiang hi ni bai chan chani khiang te vairama lekha ka zirlai hian thian thatak mai ka chara aming chu siampui hania mel thain hausa hle ma se mizaidam nun nem le fiam thudu ve takania wangin kan zirpui vai ho point an ngaina ve ema kan class te hainan pialama kan college a chuan mizo om chhun kania wangin kan close hlea class a po kan thudun zela kan ngaina zong te le ngai zong te thlengin kan in hriat pui vek nge nge Mizoram kan ron ho nuwa po kan khole district te hinang chi lo ma se chanchin tlang pui te chu kan in rilton ve reng thina ma se ni kum lai hol vel tang khana re ta dei maya biak po ka tum poi min changai ta reng lowa ke po nupui fanau te neya mani na te ka boi ve ma wangin in morem chan hun nga kin ka ngoi san ve ta mai bokani chutianga ngai thata ka omlai chun ka thuria chuan mindeng na khop mai ka thianu chu ril ru boy en kolna oma ama te hain tinai na taksa le bun te chu aduk thle thlu mai damlo dang jinga po rei omlovin arum shana anda hi alangai ni ome lau nei ti hria takte hian ara ka wak zela achang le chemi alovin arum kila te lo thungoi renga identify ngai lowa ataksa khong vek le meng phok ema khum hnuai tanga an chhar nol chang te po om thina a cherem ema akut tin te sein asam po atlang na sate ma wangin akumai na lang upa achang le rum chunga chon tlan kol wak thina phuar be angai hial thina ni damlamain boilam cho pantel tel maya be sei tur cho wang ta hle mai kumin January thla khan tuyem maya kan pui fanau te bula ka mut lain mumang mak tak mai ka nei tatlat mai le siam pui chu dam thatak le ama ang maya mel tha khan kalo hmuwa
lim mel tak hian kamita tak min lo en chung hian a lekha thon te chu alo chiara oi tlat tu le tu nang chuan dam takin azalen to ni ti min lo hrila a bo le tamaya makati in ka hre thiam lo em maya ma se haider rual lovina fi em si ni ti chuan February thatop lama khan siampui nu hnen atangin thil phun lian vak lo hi ka dong hlol maya uluk taka ka hon hnuwa chon mak tak main siampui lekha thon somve lai hi lo ni reng mai ka thian nu ko jiak nge ni ti te po rei tak college a po thudun reng to kania wangin ka hre chiang ema amirin ber kania wang le a lekha po chu miron thona ni thu te a thian thaber kalani reng zia te le thu tam taka in zia ka aziani te aziak tel zel bok chu tianga lekha thona tang ringot po chuna nun chu hreumati zia le amang an zia te chu hriat theya a har chatna chuan kian sana hnekin ni tin zantin darkar tin mai chuan thuk zokin alu chilani ti po phatrual lovin alang chiang hle ni heng thuron thon te hi awai chon karon talang lo mayanga thilom zelana tura poimo le aziani te chu a hnuai tala nang hi ni September ni khat sang ni som pathum voin chu ka hlau khop mai tharau hi imu ve to ngaim mihring ruanga mangchi ania bangkila dingin miron enkurasin karap lutuk doctor te hian an soi dikaniang ka tak tak don po ni mai theyani September ni som pathum sang ni som pathum ram huai hian miron tlo thina sin tun rum zet chu ka thidang mai donin ka hria amit mengle mel rap thlau lutuk mai so ni miron nui vela ka hmudu to lo ka hmungam to lo atia ni som ni pakwa November sang ni som pathum kaw tuar tu manin hrathiam si lo engtik lai point ka hlawani an o te kha phun ri ser chungin anin bemol molasin an orap thlak zia mai chuwa ka hreve ka sin fia takin ka hriani ka thei tak tak mai don ka wa han hre tak em o chu alo hnai tel tela ka bula ron thlen chuan lalpa min chan lul ro ka tia ti te December ni thum sang hi som pathum min kal kian san an tum to lo doctor ten ka ban le ka taksa dukle pemte he uluk takin a chan min zota khumtlanga ka tawpal ka tia ani lawasin min soi sakna ni thudik ka hril chuan anoi don chuang si lawa min hriat kha ka za omna ming chalin ka soi ani dot ka soi ngai lo ti hriat kha zawmna ka nei talawani hi karil ru hi buai mi alawasin ka taksa pum mai hi na ni December ninga sang ni som pathum tuna chuan kamang lam thlangin min lu chilta karap tak zetani ka tak tak jok po ni mai thei mai mi chini nom zia nei lawa kamengam box si lo amak ngoi ni ram huai tri bai om tharau mai an ni lawem ni December ni som thum sang ni som pathum min puiru orap thlak tak ka hria ka hlawani February ninga sang ni som pali ka pomta min lu chilta ka thi ma chuan an kalbo to lowang March ni ruk sang ni som pali phone call ka donga idam thaim siampui nu kania biak lok che ka du ni kei chuan dame tereng mai siampui nge an dam do in room number te na khan athita ni mak takani arap thlak lutuk i lekha turata karon thon me kha kan phanu kan chan ta sia kan hriat ve chi te nia remiti chung ran hriat tir ve rem ti hra mang che haron tia kei chuan tereng mai ti ringa tin ka changa ka bing mu maya kamit tuatla engma ka soizom thei talawani March ni thum sang ni som pali ka thidon ta ma se katan chuan zalen nani ka thi chuan heng tharau rap thlak le ram huai te hian chin tok nei mi alawin he chanchin eng kim hretu ngei hi an lu chil ve don che ni a chan chu sei chuak lo tura ka thu tiam ka bo chiat wangani kamanga ang ema ka hlau ema min pui thei pe sen ka hril ta mai che ni kha min ngai da mang che pui thei po kani lo dam na po om lo tlan chuna tu rom lo wa mun tina no mani ma se ka torang hi itor ve ka phal thei lo wa itan himna tur kong khat oma thu hre tu dang siam na atam theyang ber puang chuak la the dar ro a chan chu soifia na hun ka nei do lo ka soyang chuan ti mai ro ka pa han hre take ngai thatu du tak he chanchin lungai thlak tak hi
chiar lovin ikal pel thei renga sin ma se tuna chuan I chiar ve mio wangin thuruk chu hneina hlan chhawn ania engki mi hreta thu hretu hiloni ve ta i oilo chuan nangma thu ni e